harfim chunga hring nun man hreom ti tak takan tama an lu ti hai turin zu le rui hlodang anum trok thina tam tak chuan ruk le tual tha phana ata nan phanghial renga chuti lai chuan an du lo emo an taksa in zu a siam ze lawanga zu in tur le chop ngai mi alo mi hring anom vele tlat boka chung zinga mi pakhat chu Matthew Hawk ani a Matthew Hawk hi England Leeds khomi ani a ani hian hetiang rin mun hi kumsom ni panga chung vel chat chu alo nei to a zuwa in lo po in zuwa ruya athoa po zurim manam tlat zel mai ani chutiang ni ve chu mi tam tak chuan kan chak mai theya zu khapna danin keima ania thu anei don lo wangin thian minute ngoi mai don ani thian an zon duk line kanir nam hak reng thei bik tona sumpo kan safe na sa thei don bik mange ma se chutiang omte din mun chu chutia han suang tu angot chu ani empty lo chui donila Matthew Hokate ang antak sa in ama in an ruina tur khop zu asiam theina hi aminga auto brewery syndrome anti a natna hanti tur chu ni chi lo ma se mihring taksan tho dan zen lo ani thungani he natna nei te chu an rila ju siam thei is chikhat chol kan ti tluk pui ni berang chu tiang chu a bet tam em maya ti chuan an pumpui atanga an rila chalu thla te kha alo chia khan zu alcohol alo chantir ta thina ni chu an ril vek chuan lo hip lutin antisenza ma asem kwal le ta a chuti chuan an taksa siam ngei mai zu chu an ruya a then te phei chuan an lo boi pha ta thina ni Matthew Hawk apo hian an open lai atangin hetiang harsat na hi anei tran to a ma se a chuak mai lova apumana fowa a ekhuna mumal theilova atlerol ve chhoutran don ta mo tia phei chuan zual zelin choi khama pumpuar le gestam lutuk wangin a boi ta fowa atailama phei chuan arilin zu asiam wanga boruak puar ke ripup pubrite a hre theita hialani chuai ma ama ti hlau thong tu na sazo kala oma zuru yangin renga ataksa chaw ngoi renga ana them thum boka alu te po ana a aril rulam thlengin ngonga amut te chu a che em zel bokani zanlama carbohydrates tamna chi ai nu tuk zinga phei chuan zurui pentrong ang main aom thina alu na a alu ka chuaka achang le alu ka atuya hal huama adanga rawa thanfi mina buala akutte akhu thin bokani zu in mi aloma se ama zana zu tam tak in ang mai na om thina ni chutianga omngun tak em awang chuan doctor te an ron thina an na tak chu an mu chuak thei mai bik lova London specialist Dr. Kate Eaton nena an refer tange a ani chuan a thei angina hante sa aril chuan zu ethanol chu I satangin tam tham tak maya siam chuak thina chu mai baka su chidang po claim chelo tak chu bacteria te nena anin polna lama ain siam tel bok ti alo muta ani chu na nawang tak chu doctor dangte poin an lo mu ve to reng mai alo ni a aming chu kan sei to angin auto brewery syndrome anti a mihring ko chungin zu alo thlor ti na ani ber mai he anat na mu chuak tura doctor an panna lama hian an chung ko sum lo khol sa ve paun sing ret lai mai chu an mang zo vek nge ani he har sat na hian anun na ngong na sakhop maya kumsom parukani thlengin azir lai po athiam thein nuamati em maya infiam na lama po avan tlang pol ni phale mizinga ko sak nuam ti tak mai mi ani a ma se tak sain har sat na athen zual tak ze la chuan anun zong chu adang lam ta dor maya skula an thil zir athiam thei ngei turnia angai te po chu thiam thei lo ta zelin zirna lama har sat na lian tak atok tran ta a infiam na lama la chuan thui lo te atlan po in a chaw che thuai zel mai si a chu wang chuan a ban san angai ta boka zinga ni se tho hlei thei thin lova a om dan wang chuan anun chu a buai veka lau thon na ina khata ama anga zirna le infiam na lama a che thei pol takani thin na a lau ta te chuan thinrim na anei beltir boka thian kom thlengin har sat pha awangin a khohar ngoi thin bokani eng thila ma chuan phurna anei thei to lo kumsom paret ani chuan Sheffield University a eng tin emo chuan injiak lut ve in computer science chu a hanzir ve lawa ma se tak sign har satna na sa taka siam zel si awangin semester ni na po chu zir chuak zo lovin in lama na zong turin a hota top maya ma se na mu te po chu a thok tak thei chuang lova rol ban lo te tran poina chu adi langai pha ta nge ani a har satna bulber
Otto Brewery syndrome la chu thilwang em ani awangin sarkarin rualban lo na apom zinga ala tel box si lova ma se ataksa chawreng maite depression le anxiety anei te wang chuan rualban lo tran puina chu adon thei pa ta hlau mai ani chu tran puina le achung thu buina nen chuan kumsang khazwa somkua pakwa atanga sang ni pare thleng chuan khosa ve thei ta a heti lain website pakhat the environmental illness resource ti chu asiama heta tang hian advertisement ate suma mu ve ta ka wangin sang ni pare ta chuan mania ei zong thei ti in in register ve ta thunga arwal ban lo tran puina don thin po chu ati top thei ta ani mase kum sang ni som pahni tang khan chu website atanga sum mu chuan achom zo tak lo wangin anu le pate ba ka akop pui mendi te chuan an pui chun zom ta ani he website hi kalpui zel thawa ama nga har satna na danglam tak tak nei ten puina andon theina turin atangka em ani ataksa hi tiang din huna ding ani awang hian chopa ngai heng bu lam chi te huit te theite le chini tel na chi process food lam te a ei chuan a ruina tur khop le anun te shom tur khop zu chu a in siam zui ta zela chuwang chuan arila zu in siam tlem theina ang ber tur chi chai chu ngai a nei chho ve to a sa thlai le thingra sakhatang si te a in sata a chu chuan ama ti rui tur khop zu chu arilina siam lo na turin atran pui viau line aman na lo nei bel to chaw ngoi na te na them thum te in soi zoi hleka har sat na to ngal zel ang chi te khachu adam thei tak tak chuang lovani rui idu wangin chin tam na lam chi ei lui to em ti an zo fiam chuan do sei mi alova chuan puipun na engema hmuna chuan du than tur dang om lo wang te le keima in ka du reng wang po in thil thum lam ka ei chang om ve thina ma se keimani tin nun dan phunga chuan chu tiang ka ei wanga rui nuam ka ti na ain a hnuwa angong shom lo thleng thin te wang chuan ei lo zel ka thlang zo ka ni thil thum lam ka ei hian ka ruina ai ma in a hnuwa pentrong le thil dang har sat na hian min hong na zo ka chu wang chuan a lan dan ang ngota thil thum ei wanga rui thei hi thil nuam ani hau lo ti na chang ani high school kal velai te khachuan science class te hinwa mati thei em ma se tu na chuan science formula te le cho chua tur chi te chu phung horop ang mai na hmu to a thluak in a hrathiam phathei to lawani chuti hun lai chuan mi zong zong in an nel le kom nuam an ti thin kha ani a ma se taksa in zuwa siam wanga arui le thut thina wangin atum lo dan dan in a khosak pha fo thin boka sheom mati thei hle bokani adin hun min he na asoi chuan makan ti thei hle a tam takin an oi thei mi lo line thren khate ro chuan chutiang chuan hanom ve chin an chak thu an soi boka vanei thak takin high school la kal laia a thian tha te khan ama chuan la kom zui zela adin mun hrethiam takin an kom thina wangin ama poin nun pa ngai takin man thei pha ani chuti lai ro chuan mimir zinga le doctor zinga te po he anat na ang chi hrethiam lo fe hi an tam em thowa a website siama hian anat na ang nei ve ten an comment thin dana chuan an ni ngei poin har satna an tok na sa a an mani en call du doctor te an na tho na muna an pu te an tho pui te an thian te an chung te le an kop pui te ngoi poin an din hunan hria thiam pui lo wanga har satna an to na sat thu an sei thin ani chu mei te ngai dana chuan an har satna aron chua chang te chuan an ti dera an ngai sak fo thin thu asoi ani mathiu ho ka chuan hetiang na nei te ta na thu cha asoya chuan heti hian ati a hetiang na nei a in ngai ve te an lo omani chuan en kol na thatak taka om to a abik takin mu chu ma chuan en kol thei deuh mai ani a tlerol ka ni lai kha chuan het an na hi hriat ala ni lo wangin atir kum som chung zet kha chu kati lo tur te kati in kan an zol pha ba ka dam chuale har sat pha khopin ka om manani ka chan chin hian mi te chu an mania emo an chung te emo hetiang nat na aum ve chuan in thathiama en kol na ma thayang bera andon ka du sakani ati ani khovel puma po het na nei hian tam lo khop maya hriat thiam po an hlomo khop mai mandeu to khan new year kholaya nu pakhat chu zurui chunga motor khal khei sin an mana athisena chuan phalchin let li zet maya tam zu an hmuwa ma se han chui chian chuan mathiu hokan an na ang chi alo nei wang ani a engma khei siam sak zui lovin an chuale ta zo kani hetiang na nei hi then khat chuan kan chak mai thaya poisangai mi lovin lu hai deuh cha theireng mai dona ma se ken til chi sang te ngai to hian thil cha kom tak chu ani lo mai thei ani zurui shim hi thil tha ani lova thil poimo tak kan ti dona motor kan khal lai te emo
pastor ma kan din lai te emo engemo kan ti lain ruyangin hanom tathut maila apui tur zia chu kan thathiam ome chu tiang chon mi tam tak chu ruyanga om thut ni lovin an mani du thu ngein an lo rui thina an ni lo tur ang an ni pha thina an ni tur ang an ni pha lo thin boka chu wang chuanin zu in te zu rui te hi thilpoi tak mai ani a hetianga mani taksa ngei na zuwa siam rui thin le har sat na nei pha thin te phei hi chu mi khongai thlak tak an ni zo kani lo chak ve hau suang che